olive in chu hei berul bayang berul hi kan lo bai thin tho mai thia ma se bai dan te lawin ang lo ve thia wang chuan berul kan bayanga hei tui bela tui dai ka da a chuanin tui dai a hian marcha hei alu chansa pan te te in ka chana ti chuan chi kan tel bawk anga tui dai a hian chuan hei sangha rep ready made hi ka hmang don ani du chuanin nga umte nga thu te enge chi sang man the ma se ke chuanin hemi sangha rep te hi ka hmang dona sa ei du te ka chuan sa te point mang chu ma sengin ki chuan hei hi ka hmang don ni hian kan chuang anga alu hi min vek huna enge berul te hi karon tilang le ang ka ti dan chuanin kan lo enzel don ne hei ti hian alu kha kan chuang pan te kan chan kha nia alo min ta marcha hi ti hian apumin ka thla ka marcha ngam bak lo tan chuanin marcha hi chu tel lo thei thawa hitia marcha apuma kan han tel hianin suandona kan rot ke le rim tui dang lambi me ma te marcha hi rot ke lawa ka thla na chan kha ni ti hianin soda kan telanga soda hi tamwak lavin hi tamwak lau ka tela fian te chan ve ve la thna chuan hei berul min ma me ma soda kan han thlak to ka chuanin berul hi than berul kan thlaka chuan nakina berul hi min huna hemi pardi hi kan thlaka nga tuna chuan kan na thlak ri don lo ni berul hi han min khat sala kan kha sangha kan hna wang khan tui rong te te han lo u ka hei rong kha chu ati sena nakina min huna chuanin amoi em lo ni rong hi mo chuan thak tek to khe tui ka tia chuanin kan sei bel le do chu hemi berul bai hi tui ka ti em na chan chu student kan ni lain naw nei no wa ta hian zana kan nai ta chuanin staff nurse pakhat hianin ke ni hostel atanga nge rob dewa kan kal kha staff nurse pakhat khanin berul bai hi ron paya kan han kha tui hi ka til tu ka the hil thei to lo ni chu hei dam chu nga sha reng ang chi khamo khami kha atui ja ha ka ril ro ranga chata changa hemi hi bai chuak ve kanya an tinge ni kha nan bai ka zot mi alawa ma se kha ka ril ro ranga chumi wang chuan hei hi ka lo bai chuak ta ka training lai student ka ni lai ka sha reng thin na ka bai pia ka sha chwa thin na ni ti kha kan lo ser ve me chu ni tui in ti zong te lo ni ve me thia chu wang chuanin in lo ti ve reng to thin me thia la ti ve ngai lo chan han ti ve chin ula berul hi ti hianin atui du em me ni kina hemi hi amin huna pardi kan khak le anga pardi khanin aron ti tui le zwal don ani pardi nei lo tan po ba khorte po tel the thawa ma se ke min ne tu ber chu pardi hi la ni fan ani min har don lawani ti hianin berul hi chu min har lo tak ani min du tak ani berul hi amin du na tur chu akor pan kha kan ziat faya akor pan zia fai chuan min ma ma kor pan han zia lawe ro chuanin khong ta berul hi in lo chik ve to thine mo akor chunglang ziat lawa vai khat chu kan ti chin mai chu a khong tlat mea lo thalo khop mai zia nge zia fai nge hi lo than berul hi a min koi kher po ngai chuang lawa ti han arim hi a in match ve chang khop mai yan alu te kha kan han chok samanga bai reng chu mei sa hian mei hi sa tha se chuanin
bu chiar te ni lem lo chuanin han chok tha em mai la bu chiar na kina kan la ron tianga bu chiar hi bu chiar thiam lo ka ti ve tak tak hin tam vel tu ka bu chiar hi kan bu chiar dan hi ang lo boka bu chiar lar kina kan la ron tilang don ani bu chiar bu chiar hi chuan chaw hun te hi ne ya chaw hun lo chaw chuanin bu chiar kha dik lo vek theya ma se heti ang chi te ro hi chu tian thatte wa kan chaw chuanin ei rong chu mo ran dik tran tu em he alu min to berul hi ni mai kan ha chu e rong bol tu hianin chung te e ma in al lo te hi chik nge tur do kana chop to no chi ka lo ti hi chu a fu cha lo ne chu wangin lo tem chin nge la e rong bol tu chuan chu a fu berani ti khan a min to in ka sia chuan pardi ke ma ni thar nge mai hi kan thla nge pardi hi tam le tui ka tia tam lo pon tel tam lo po the tho ma se pardi na he hian ti tui pardi te chu ti hian a min har lawa ti hian in marcha hi chu kan rot ke sok nge hian a min vek to rot ke sok ne ari ma tui du bi kini chu mo tiang hi lo ti ve chin lo a som sa tel a in ya swan don mai na ma ti ke hianin bai ti rim tui le zwal bi ma hin ka ti don be min ta hi ole lo kathil siam te min lo thlir sak thina wangin kalom lut tuka thei top chho amin lo nge trom ngai chho amin lo en sak thina wang te lom thu kan sil ngal chewa comment te like te share te kha khongai min lo ti sak le ula chuanin zawa in choi tui vek ule